Mid day meal chaw chhum na tur eirawng bawl na tur hei thing kan buaipui a vawiin chawhnu chu zir tawp ni chawhnu ni a hei a mipa lian te hian thing a nek a. Mizo mipa nih chuan thing eh te hi thiam tur a ni heng te hi C_C_A ah tel vek mai a khawi hmunah pawh eng hmunah pawh kal sela an ei rawngbawlna tur thing ah han fawm te han lak te ti hianin ah an hneh vek tawh mai a ngaihtuam dawn lo a ni kan naute hi. Madam Remsangmawi ni a leadership nei tha em em mai a ni in lamah leh school lamah hei kan naute hi an dam ve khawp mai a ah school fencing varanda fencing te pawh hi an chhir thla vek tawh mai a vawiin chu hei sir R S a ho in a thuam that hna an thawk vel ni awm tak a ni hei perek hlui vel te an han eng lova hei obeda. Ti hian kar tin school compound fai takin kan ti thin a ti hian naupang ho ten school level tih fai hna an thawk thin a school compound an sam fai he lamah hian aw Jeffrey a te thu lai khawn sang a awm a Jeffrey a hei Ruatfela te best friend Ruatfela te hi lam thiam leh zai thiam huan sam thiam a ni bawk a hei Ramdinsanga te umm Sanga te Sanga te hi tangkai a ni aw huan sam tur tur mai a nia. He lamah hian nula ho in par huan an thlo a hei hnah sin kumin chu hnah sin kut kan hmang ve dawn ni maithei hei kan pangpar chin hi hnah sin lampang a nih hmel a zopar mawi te rawn hawi deuh le zopar mawi te hlo thlawn thiam a nia rawn hawi ula aw tunge e lui ami. Ah hei sangi te eh thian ho an nia aw hlui te umm hei thlai thlai chin te an zir a ni kan naute khu lamah khuan madam ram chang thai ho in kan mid day meal huan an lo thlo a nih hmel. Kan pan thla leh ang. Enge fanghma awm ami? Eee fanghma chuan ti lang teuh hei. Aw hei kan huan hi tha tawh teh mai ni aw. Thlai kha dim lo aw thlai kha. Hei fai vaimim te tha teh a tha dep dep a ni aw khawmaw fangma e khai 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 kha in khawih hrep tawh sia chhiang em le. Ih fanghma a lo rah a a lawn in chuhna lamah a lo la sen deuh bawk nen an chhiat loh palh tak hlauhin kan la khek hrih dawn a nih hmel e helaiah hian hei hotu nuin mai rah khawmaw e hei mai te kan ching a hei mai te alo rah tawh der mai. Mami khawmaw kha i hlo kha in thlo hneh tha em ti thuak thuak ru tia e khulai mi khu saki mi e saki. Ah kut zungpui te rawn ti pir vel a aw Remruati mi kha Remruati lum ange aw kut zungpui rawn ti pir ve rawh le umm e Jenny ani hi hming thlak ania Jimmy ania a hma khan tunah chuan Jenny alo ni ta a Jenny bye bye duh te i nei em maw nei lo maw. Rawn hawi ve la lawk eee khi lai mi khi falkawn nu va nih hmel ve rawn hawi lawk tunge nih kha e thlo tur tur mai do zam i maw e malsawm feli nia ni khi thlo thiam teh mai nia aw kha i ke mi kha vang vat a mi. Malia i rawn hawi lawk Malia i Malia i aw Malia i A hming pawm chu Malakia lai mi hi bruh rah a tawng tawng nia engke mi i khu lai hlo thlo khu tunge aw khu maw serious em kawng a rawn hawi teh a bir tlat mai hei kan fang hma. Lo rah ve leh der tawh mai kan thlai hmun hei behlawi rah te hi tihian chhunah naupang te nen hei ti hian thlai thlai ei tam te hi tha kan ti tihian school ah thlai te kan ching a naupang ho in hei ti hianin hei henglai vel te hi lung hmun a nia lung hmunah khur te kan han lai a tichuanin tihian thlai tha deuh mai kan thar teuh teuh a naupang te nen tihian hei chhunah kan ei thin a ni amaherawhchu chu thau awl deuh khi lai mi khi Zoparmawi a ni a ui vulh thei em em mai a ni. E sangi sangi rawn hawi teh rawn hawi ve mai la e la sangkimi lo awm sangkimi hi chu nakinah tuiin hleuh siak ah te pawh kan school aiawh a la chhuak thei tur a nia hei office office te an phiat fai a naupang te helai hi Dorothy a nia. Hei hi Lancy i nia hei hi Sangi a ni lo tunah ni kha Hruaitluangi umm head room te fai em em a ni Nunui nia Nunui hi engati nghawng kha engtin atin khawmhaw ka lo en thin e Ani chu kung fu in tih leh vang chu ni lo maw? Zoparmawi khu pawl sarih tunah zir mek a lui te khu lai khu aw sangi te nia ah haw chhuah em em chu theih loh Rosie chau tawh ami ani hi Myanmar lampang atanga refugee class 5 a rawn admit ania chuan hei tunge aw rawn hawi lawk teh hei hi nuni nuni khawm rawn hawi teh nakinah burma atang chuan lo en thei sin tunge hming pum kha vanunthari aw pawl engzah nge nih pawl nga aw chuan khu khu lalhmingi mi rawn hawi teh le lalhmingi aw lalhmingi hmel tha dawn ania unique chau tawh ami chau lo nge in thawh tunah hian eng eng ber nge i thawh eh a hmun phiat lampang ah maw mawi heti ani pawh hi refugee ania tah class 5 rawn zir a umm. Chuan hei hi a thiannu hlui. Hei teh le Lui i ha tawh em la ha lo maw. Aw ka lo lo ding sang khaw kha in la phel leh dawn tihna a mi che a chau tawh em chau lo maw kum e zai ni tawh aw Burma khan khawi khawi nge inkhawm kha inkhawm hing kha maw zawngte khua Burma aw ral tlan a ni tunah class five zirlai. P C thing ek lamah hian che che char char a mi chau tawh em chau lo maw yes a chau lo maw chawi mawi eng va harsa awm ve a a lo a bawk kha chu maw tereuh te te pawn tih ngai lo. A harsa ang mummy chau tawh em eh zaina charity khan nei dawn tiraw. Remruat hmanrua chu rawn keng ta ami keng maw nang tunge star ve kha Lalropui nang nei ve em nei lo maw. Thing eh hi Mizo tlangval chuan thiam ngei ngei tur a nia thing eh thiam hi thing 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 ek thiam deuh chu hmuh pawh hmuh nawm a nia ah ek char char rawh thing zang thal leh hmeichhe zang thal chu tan tawp an nei nge nge an tih kha dawng zela saw tur nei nge in per a nangmah chaw in awm tak a aw i kal daih a eh an eh tawh sa maw ka khalai mi kha bawnga kha khalai mi kha in dawn lo mi a awl tur deuh khan thlang ula ah star sawi chuan in chawl daih zel a. Sang hi class 6 engmaw lak eng hlawh nge sang a maw eee. Eee hei ahh madam ahh kut an mahni sa vur hlawh tur a nih hmel a ni sangah kha i thil ken vur kha eng lampang nge kha kha eng tur nge ka hre lo a. Vawikhat bak subscribe a ngai lo. Dari ngaw ni duh tawk tawh dawn a mi. Vawiin chawhnu zirtawp ni chawhnu a kan thing eh a nih hi hei engemaw chen chu daih ang a umm.